Ka bula mi hi Branch Assistant Leader leh Organising Committee a Chairman ni lai ni a, Pu VL Zonuntluanga a ni a. Kawmna tawi te kan han nei nga, Utluangte Group intihsiak i hmuh dan hi min han hrilh hmasa ber thei. Kan Branch ina Group intihsiak kan neih thin hi keimah chuan member te tana kan bul tanna pawimawh ber niin ka hria. Kan ni vek lo maithei a, amaherawhchu a tam zawk hi chu Group intihsiak atanga bul tan kan nih ka ring a, kan tel tirah te chuan kan tel chhunzawm kher lo maithei a, amaherawhchu a tam zawk hi chu hei kan bul tanna niin ka hria, thil tangkai tak leh tih chhunzawm zel chi niin ka hria. A nih leh branch angin he group intihsiak atan hian engtin nge hma in lak? Kumin hi kan hriat angin a vawi sawmngana a nih avangin kum danga kan tih ngai chiah lo angin Organising Committee te kan han din a, Organising Committee in thil tul hrang hrang te kan han keng a, kumin hian theih tawk a kum dang aia nasa tih kan han tum a, hei inbuatsaihna pawh kal tluang chho viau a, a lawmawm viau in ka hria. I vawi engzah tel na nge min hrilh thei em? Ka vawi tel zat hi ka sawi sual palh mai thei a, amaherawh chu 2006 kha ka tel tan niin ka hria, 2005 khan ka hriat sual loh chuan Hallelujah Chorus hi a chanve ka zir a, a chanve bak kha ka zir peih ta lo a, ka tel lo a, 2006 atangin ka tel tan a, nih chuan kum vawi 19 ka telna tur a ni maithei a, a dik loh hret pawn 2006 atang khan ka la tel ve deuh char char a ni. Awle, hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Kei pawh ka lawm e. Tunah hian ka bulah Pu Mapuia, Joseph Thar Group Zaipawl Conductor tur a ding a. Vawi engzah nge in zir tawh a, member te an kal tha em tih te kha min han hrilh se. Aw, ka hriat theih chinah chuanin zanin nen hianin a zan sawmna a ni em aw a niin ka hria chu chu kan zir theih chin tawh a ni a, chuanin member chu ni e a tirah khan chuan kan han phang deuh hlek a. 30 atanga thum nga vel kha kan han kal thei thin kha a ni a, mahse hei intihsiak an hnai chho a, member te leh kan tawngtai nasa a, member te kan dil nasa a, eh Pathianin kan tawngtai na a chhang niin kan hria hei ih 50 leh tih vel chu member te pawh kan kal a, kan zir ve thei tawh e. Ahh intihsiak bikah hian i vawi engzah hruaina tur nge ni Zaipawl bikah? Ih Zaipawl ang bikah chuanin ih Zaipawl a tel hrim hrim angah chuanin ih khat la kohhran bik chu ka vawi thumna chiah chiah nia chuan hei ka vawi thumna kan conductor nghal dawn nia a huphurh awm ve khawp mai rinai tak chuan. A ni leh pakhatna te hi nih kan inring thei tawh ngem nge ni a, chu mai ni loin best conductor te hi nih kan inring thei tawh em? A ni e, hei theih tawp chuan kan han chhuah ve a ni a, pakhatna kan ni leh ni lo chu Pathian thu thu a ni a, amaherawh chu kan theih tawp kan chhuah a, keimahni a tha ber rawn lan chhuah tir kan tum bawk a, pakhatna ni ngei tur chuan kan zir ngei bawk a, chuan tin best conductor chungchang kha ni e. A hran pa va tum em em chu ka ni chuang lo ta, amaherawhchu keimah a tha ber lan chhuah tir chu ka duh ve ngei bawk a, aw best conductor tur ang pawh chu kan inpuahchah tel tiin a sawi theih tho ang chu. Tha taka i hruai theih nan duhsakna kan hlan a che. Aw kei pawh ka lawm e. Ka bula mi hi Zosap Thar Group Assistant Leader tlangval ma tete a ni a, group intihsiak atana an inbuatsaih dan te min han hrilh se. Aw hei zanin hi a kar hnihna vel a nia, a tir lamah khan chuan kan han mang ang deuh hlek a, member te duangin kan tam tawk lo kan tia mahse a kan hruaitu ten theih tawp an han chhuah a tawngtaina nen hei zainah chuan inkhawm pawh tam ber kan nia mem hla zir pawh tam ber kan ning kan hria kan phur chho khawp mai kar hnih la awm turah hian theih tawp chhuah kan tum. Member engzah velin nge zirtlangpui zantin hi? A, zantin ang chuan chu ka sawi ang khan a tir lamah khan kan tam lutuk lo a, amaherawh chu zanin ah chuan 53 vel chuan kan zir thei a, tiang char char chu kan ni chho turah kan ngai. Pakhat na ni ngei turin dawhsakna kan hlan a che u. Lawm e. Hetah hian kan han kawm anga khawnge ni hming min hrilh thei ang? Rinpui. Eng part nge sak? Control to. Harsa i ti em? Harsa lo. Kual zel ang. Hetah i hming min lo hrilh thei ang? Chhanpui. A harsa i ti em? Harsa lo e. Eng part nge sak? Control to ka sa. Control to part hi i zirtir ni em? Ni lo ve hei, ka bula mite hian min zirtir. Hetah ule ni kan zawt lawk nula le ni. Pakhatna nih thei an ring em? Aw ring e. A nih leh a copy en loin i sa chhuak thei tawh em? Sa chhuak thei nghal vek a tir atangin. Kan lawm e. Hetah hian kan kawm leh a. Eng part nge chak? Bass. A har em? A har lem lo e. Hetah hian hmalai mi kha kan han zawt ve anga i hming min hrilh thei em khawngaihin? Lalduat Zuala. Eng part nge sak? A bass tho. I vawikhat sakna nge a hmain lo sa tawh? Aw, hma pawh ka sa thin tho. Hetah kan kal kual anga aw hetah hian khawngaihin i hming min hrilh thei em? Dinpuia. Eng part nge i sak hle? Bass. A copy a loh khan i sa chhuak thei tawh em? A, a la thei chiah loh. Khawilai thleng i thiam tawh? Tiang sawi mai hi chuan hei hremhmun tih thleng chu ka thiam ve tawh. Tha e. He lamah hian kan kal kual leng a. He lamah hian aw khawngaihin hming min hrilh thei em? Lalun Tluanga ka ni e, Tluanga. Eng part nge i sak? A bass ka sa a ni. Intihsiak i ngam tawh em? Ngam zan tawh. Kawm leng. Aw he lamah hian kan kawm leng e. Aw he lamah hian eng part nge in sak ve le? Tenor. Aw i hming min lo hrilh. Hmingpuia. Copy en lo in i sa thei tawh em? Sa thei var var. Pakhat na niin ring em? Aw ring. Tenor mawi sak? Aw. Ah, i zirtir ami? Ni chuang lo e. Hetah hian kan zawt leng a. Aw, khawngaih in i hming min lo hrilh. Samuel a. Eng part nge in sak? Tenor. E part hranga in kal hianin enge harsatna te in tawk em? In zir hranin? Tawk hran lo ve, kal pah ten kan zir vel a, kan hnehsawh tawh khawp mai. Kan lawm e. Tlangval John Malsawmkima, Zosap Thar Group Leader kan han kawm ve leh ang a. Member te zirna kawngah te harsatna eng tawk em? Zirna kawngah hian harsatna han tawh em chu kan nei lo a, amaherawh chu member hi kan inkal chhawk nasa a, helai tak hi an buaina chu a nia, amaherawh chu hei nimin piah lam atang te khan a inkhawr leh deuh a, hei zan inah khan an thahnem a, zan atang chuan pangngai takin an kalpui thei tawh tur kan ngai. In inbuatsaihna a tha tawkin i hria em? Umm, hei phang dawt chu ka inbuatsaih a, a tha thawk a viauin ka ring. A le kan lawm e. Umm, hei pawh ka lawm e. Ka bulah hian Pu Vanlalroa, Treasurer, Branch Treasurer a ding a, zawhna tlem te kan han zawt ve ang a, Pu Maro i hmanlai ti ila hman atang tawh a, tun thlenga intihsiakna items kan la chhawm nun zel, kan la chhawm chhoh zel te hi min hrilh thei em? Aw nie, Zaipawl hi pakhatnaah chuan nia Hman atang tawhin Group intihsiakah hian hlapui hlir hi kan ti thin a, kan bei urhsun thei em em a. Chu bakah chuan drama lampang hawi chi hi tunhma atangin kan branch ah chuan drama lam hi kan ngai pawimawh a, kan bei nasa thin a. A zir pawh kan zir nasa tin a inbuatsaih stage decoration lampang thlengin a acting piah lamah kan bei nasa thin a. Chung chu tun thleng hian kan la uar a, chung bakah te chuan item tenau hrang hrang te pawh awm thin a. A puiah chuan drama leh zaipawl hi kan ngaihhlut leh kan ngaihpawimawh a ni deuh thin. Solo lamah te hian eng nge sawi tur te awm em? Solo intihsiakah te hian? Nie, solo lamah te pawh hian inchher chhuahna hei branch ina hman zui theih tur tam tak tiang intihsiak atangin kan lo chher chhuak tawh a chang chuan zai thang lo la zai ngai lo branch programme a la zai ngai lo te kan tia. Tikhan kan hriat ngai lem loh zaithiam tak tak te an lo inphum ru a, chang chuan zaithiam sat han tih chang te pawh kan nei tho a, heng kawngah pawh chuan kan hlawkpui thin ang reng khawp mai. Hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Lawm e. Ka bulah hian nula Helen Lalchhanami Branch Finance Secretary leh Refreshment lama kan Chairman ni bawk a ni a, zawhna tlem te kan han zawt ang a, U Allen hei group intihsiak atan hian ruai kan chhe leh dawn ngeiin kan hria a, engtin nge i hma in lak min lo hrilh thei em? Aw, ruai chhe hi keini Khatla Branch te hianin intihsiak a kan items pawimawh ber pakhat ti ila kan sawi sual awm lo a, kum tin hian ruai kan chhe ziah a, he kan ruai chhehna ah hianin kan lo tih dan thinah chuan member pakhat hianin buhfai no khat leh Kumin atan hi chuan cheng 30 thawh tel kan ti a, kum dangah hian 20 kan ti thin a, mahse kumin hi chu 30 ah kan kai ve a. Hei hi a sum ava duh lampang ai mah chuanin member khanin kan ruai thehna ah khan contribution kan nei ve na tih lantirna a ni a. He kan ruai thehna atan hianin. Zirtawp zanah hianin ih enge ah khami sub committee bakah tlema member a pur zual deuh te hianin ih sawmi thlai thar bazar ah sawn kan va kal ve thin a kan theih ang ang hianin a man tlawm te a tlawm tlawm te kan va thlang ve thin a kha kha kan han ti fel leh a tian kan han ti fel zawh meuh hi chuanin enge zing lampang dar hnih dar thum te hi lo nia kha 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 hi kan han tihna chhan chu kan fatute an ha lutuk loh nan ei a tam thei ang ber kan lo chhawk zangkhai ve theih nan khan ih a ni a, khan fatute chuanin a siam ngawt kha an tum ta te khan keini khan kan lo leikhawm vek a ni. A ni le, tun tum hi a vawi sawm ngana te a ni si a, kum dang kum dang ai hianin kan ei tui deuh bik dawn em? E kha kha chu dawn chiang sa ih items kha chu a tam dawn lutuk a leh Side dish pawh kha kan ngah dawn a, chuvang chuanin ih Khatla branch member lo ni tawh zawng zawng te intihsiak Golden Jubilee kum sawm vawi sawm ngana pual hian ruai theh turin kan sawm nghal vek bawk a ni. Awle kan lawm e. Awle a keipawh le. Aw nula te remi hi kan han bia ang a, kan han kawm ang a, engpar ngi sak thin? Concerto sa kha ka ni a mahse soprano ka sa leh ta. A nih leh soprano i sakah khanin Nge harsatna te i tawk em? Har i ti em? Ti love, lei chu leiah vaivut chu vaivutah an tia, chuvang chuan a petu thlarau hnena a let leh ang a thlarau chu a petu hnena a let leh angin kei pawh min chher liantu soprano hnenah bawk ka ler leh ta a ni. Pakhatna ni thei khawp turin i thiam in ti tawh em? A pakhatna ni thei tur em em chuan chutianga confidence chu ka la nei lo. A copy en loin i sa tawh hrim hrim em? Aw, kan group hi chuan a copy en loin kan sa deuh vek tawh. Ale, kan lawm e. Ka bulah hian tlangval Lalmama, Pu Buanga group Zaipawl conductor tur a ding a, zawhna tlem te kan han zawt ang a, Zaipawl hi i vawikhat hruaina tur a ni em? Aw, group intihsiakna ah hian ka vawikhat hruaina tur nia, group na dah khan ka hruai. A nih leh i huphurh em tun tum hi? A huphurh ve tho mai. Member hi engzat vel nge zir tlangpui? Member hi 45 atanga 50 tih bawr vel kan zir tlangpui kei ni kan group hi kan kal tha rin aiin. Best conductor lampang hi kan ni thei dawn tawh em? Ni tur chuan kan inbuatsaih. Awle pakhatna ni ngei turin duhsakna kan hlan a che u. Kan lawm e. Tlangval chungnung te a Pu Buanga Group Assistant Leader a ni a, member kohkhawmah te hian harsatna intawk em? Harsatna hi kan tawk lem lo, Pathian zarah hei ka member chu kan tha kal hi kan tha thei viau e. In inbuatsaihna te hi tha tawk i ti em? Aw hei Pathian zarah kan inbuatsaih chho ve zel a, ah theihtawp chu kan chhuah chho ve zel a aw kan tha chho viau zel e. Ale kan lawm e. Ale i pawh le. Tlangval a sawm a, Pu Buanga Group Leader kawm ho kan nei leng a, in inbuatsaih dan tlangpui min han hrilh a. Umm kan inbuatsaih ve nasa khawp mai a he group intihsiak tur atan hian. Tin, member te pawh kan thahnem khawp mai a, an rawn ngai pawimawh a, a lawmawm khawp mai a. Chutih rual ruah chuan dawngin eng nge kan la inkhawrh hnem lo deuh em aw te chu kan han ti a. Tin, a lawmawm deuh chu ih member ten tan hun an ngai pawimawh tawh hi a ni a. Dar sarih a tan tur kan tih chuan tan thei kha dar sarih ah kan kim thei tawh thin a, kha kha hmasawnna lian tak niin kan hria a, lawmawm ka ti hle a. Tin, ka inbuatsaih dan pawh a tha ber kan chhuah a, pakhatna nih ngei pawh kan tum a ni. Member hi engzat nge kal tlangpui hla zir turin? Member 55 atanga aw a chang chuan 60 han hawlh chang te kan nei a, kha kan kal tha ve ang reng khawp mai a chu chu a nawlpui chuan 50 atanga 60 inkar hi kan kal dan tlangpui a ni. Awle kan lawm e. Nang e kei pawh le.